שלום, ערב טוב וחודש טוב. תונהי ראש חודש אדר ארון נלתמיה ים שישי זה טוב ניהי ניבוקה צ'ואן שבת נן מו צ'ואן מני כאן תון מני כאן מצ'ן אנצאו צ'ן דון חבנה khá cắn soi toa Hmeichhe Thianghlimna Dan khan mo chuan tuna chuan Hmeichhia athina AVANGA thianghlim lo kha kan soi an soi lenga chuan ni kan soi tong khan man ni khan awal au intima mange chuti khati ti kha in lo soyanga khami zir khan kan ti CHHUNZAWM zel don nia te po kan ti khania amero chu comment lama le Hingwa khan comment lama le WhatsApp le YouTube po thal to kin tia khami wang khan international nawin han tuna chuan apa ngain ron ti kan tum to don yo voini chuan Hmeichhia thian AVANGA thianghlim lo hi tam deuh hleka chuan kanan tam deuh hleka thadewin uluk dewin longwai thadon ne pakhatna Hmeichhia a chuda tanga thi lo put chu te takte ani emo a thatin bipa ngai ni lowa people accident thil ani poin ni sari a chiar chung chu thinei thianghlim lowa ngai ania ti chuan in himna tuya sersang dai in bolang in himma tui ti chu mikve ti namo mikve a Hmeichhia le mipa thinei hune mo nei lai thianghlimma in pol dun te chu karet chipui telaka tui thar hremna an tuarang Hmeichhia thianghlim lo laia mut pui mo khatiang kha chu pol kha chu karet hial ni chu tin in ngai sak ton na ta na pi sa in hremna chu in vuak na ni panina a chula tanga thilo put chu a hriat lowa a taksa te a puana te khuma emo mundanga emo akaya muwa a chula tanga put ni lo a chula tanga lo put ni lo chu mo pu tur dang anei lo chuan thinei thianghlim lo ni mai Hmeichhia ma thi thilkai chu senche lo emo varche boxi lo mutu chuan rabi ron kai chin aronang chutiang keisa chuan peng sang tam takom sia bullo chu alen lam azaw lam a in ngata alen lam emo zaw lam emo tam lam khanin ngata khatiang khan achan omtir tuwa po pu mo thayani pathumna nu chuan thinei chandona ain hriat a chople chila in endika ma se chenna mulo poin a thianghlim to lova ngai ani nu ho ngai sakna po thu hle heta hian a san chu nu tam takin he dan hian thin lo ani nia hriat thlip thlep har ve bok mani moro amero chu thisen le taksa nang atanga thirshanna kholkham thilwar a senina pullo a taksa tanga mu chuan a thianghlim ngai ani palina tora heti hian zekani Leviticus bungsom pare chang som pakwa Hmeichhia chu a thatin bi thianghlim lo line ipan turani lo ti in a chan chu heti hian a zekani ipanin hai turani lo ti ani ya apan nai dan sang khap ma chu hrilfiani ama in fiam puemo a thlak taka in chon chhai pui velte sual lama hruai lu thei tongkam te khatiang kha mangpala chhai vel kha ti lo tur nia film khor viau tur ni chu amero chu omdun turani omdun to anni ang khan mo tin ain nim zoa nupui po chu pasaltan chuan man thein aum tonga thianghlim le to don join mikve zo chuan kha chu hriat sa nia pangana heti hun lai hian pasal chuan ani chu akut zung mor po in a khoi tur ani lova enga kutin a hlan phal ani lo thil sei tak po ni se ama tanga
adon tur emo po a thea kuta lo dong tur po in phal lo ani striklame tu na kan soila hi Hmeichhe Thianghlimna Dan thianghlim lo kami chungchang khain ta a chuan parukna dawhkan khata thil ai pui phalani lo an thleng le thleng in kara thil engemaw in a dai dang te ni lo chuan chu tiang dai dang tu engemaw chu dawhkana om zen lo ani tlang pui tur ani ani lo vek le anu pui chuan a hmun chu a thlak thlengang thleng khat zen dun reng thin an ni poin heti huna hi chuan an kil sang tur ani hei hian ati dang lam to ke pasari na athilin bang anawami chu ain tur ni lo anu puin nu chu a pasalin a sang lova anawami chu ina chak chuan ama in nu ani ti hril kher a thu lo bok amero chu a pasala in bang nawami chu ain theye thunei na than khat chuan thil ain nu no ami khap sakani ang bokin ei tur cho ai banga chu ei phalani lo anti ve thunga ei phalni lo thunga pariatna khum khata an muddun phalo niya hriat chanta khum chu ama tan ruat ni lo ma se thomhno te ain da pur ni poin ain khoi sak ton tur ni lo wa strict le mai mo tin ong pha cha mattress nei sang ve ve ni poin khum de chu ain sik chuan a sanga an mut po phalan ni lo chuat amu an ni chuan ain ma chon tur ni lo wa ain kar hat le lo chuan in kar hat le ngai chu chu tiang bokin khum sang amu po ni se in hoiton real an ni lo atul khum le khum in kara mun ol zau tham tak om tal tur ni pasal chu anu puitana ruat khuma chuan amuzal tur ni lo om lo hlan poina mero chu an khum ban ero chuan ain thut sak thei ton theya an khum tlang tin an tur ni om zok tak an khum tlanga pakwana thingpek pipu thut muna an thudun tur ni lo an kara midang a thu ve ni lo chuan pipu thut nang chi khatiang vela thingpek khan tolai lir uagona emo long thut muna emo anjin dun tur ni lo inti hlim zana zin an ni chuan amero chu somdona thila khwale khoin kar hla zin veiwa kan ni chuan in khoi ton chuang lo in an zin dun chu phalani somna atak sapeng khu no lai thin tlang pui chu en tur ni lowa ma se khu lowa om reng chin chu hlimna adon phan tur ni chuan en zeu thei thove arim tui perfume put chu anim tur ni lowa ala sakpo angai thla tur ni lo som pakhatna athianghlim lo chung zongin thomhno hak big anei tur ni ti chuan thatin thinei hun lai ni chu an shave ve reng don ni an pani chuan mo in kara in bo chet ton nam lo nan ngai that lo te le in soisel tam tak nulama chuan powder te mai hnoi le kormoi tak te nen ain che chu phal sakani ta athinei hun lain ti chuan a pasal laka tui hnai lo takin aum lo na turin mo som panina a pasal omna atan wain a thit sak tur ni lowa dokana omline a maron chok tur ni heklowa online a khuma bot sai tur ni heklo heng zong hi a pasal om lo lai ro chuan ti phalvekani a pasal in silna tur tui a chhun sak phalani lowa tui vot po ni se som pathumna a pasal dan no a thit phal ani lowang bokin a pasal point atan no thit sak phal ani lowa chubaka a pasal chuan uain no a thon khap sakania anu puitan ruat big po ni ma se mal somna soihan to po ni ma se som palina a pasal chu adam lowa ama boy pui tu ama ti lo mi tu ma nom lo chuan a boy pui theya ni ma sela a taksa ne na in khoina
tiang chop chil taka direct taka local tour khatiang kha laka khan in tok thayana khan film khur angai thunga thilenge mo mangin atung thovin amutiranga tin apui bom thayang amero chu amai phisaka alute akete silsak lo tur le omlaya khum siam sak lo tur na film khur le tur ni Hmeichhe jok alo dam lo poin chu tiang bokin ama khoi lo tur po ni se ama ba boy som kha phal lo ni emergency takte ni lo chuan midang tuma villain kol tu an mulo chuan thudang ni to thunga kha kha chu apasal chu damdoi thiam physician ania damdoi lam thiam dang an omlo chuan amarda chu ti sacha nga tel lo thei ang berin a khoi sak thaye som pangana in polna thil ti laka in sumna lamdan ahma mi zong khian ni thianghlim ni sari te po akai noya chu thil putte alo top nuwa thianghlim na ni sari te chuan ni tin ain nimna mikve tinani maya nulama ati kho thlai thleng poina huamani som porukna ni thianghlim ni sari temhalam thinei hun chung hian beit kne setaluta trong trai velo hi Hmeichhe tan ti dan ani amero chu HMEICHHIA slikhot ni khatna soya tangin beit kne seta mi puitam takin khom huna ba telve chu phalani lo wangti chu alung khamna sadona de chuan avakala ava trong trai chu phal sakani afa pa emo fanu emo ain nei hunin emo nawan nei hunin beit kne seta akala tula avakal chu phal sak thawani ti thangi ni sela ni Hmeichhe film khura poimo me tinga hian Hmeichhe antina nula te polo ni sela thinei laya beit kne seta po khom po ni sela nge tora te an lo leksan po khan thinei lai tan chuan hetianga vizota tora tia tora kha vako ve kher po kha ngai lo ti te khan kan in mana chuan zirtir de kan dong thin ni mo chuwang chuan film khur apoi mo hle ni chuan tun tumat tan chuan som poruk thleng khani sela Hmeichhe thinei wanga thianghlim lo chumo khatmi chung chang chu chuan dam chuan annex le chuan adot le chuan thinei chung changa dan te kha ronti kan tum to donio chuan in zavain khodestov mang thavek wo